tlangwal pakhat chu in chung sang atanga tla in table number 21 an ti mai nunna thapna game chu a khela game a chuan hne na changlo vin athia athilai chu dark web lama live in ampe chuaka mihring million chuangin enin a game khela chuan hne na changta ang ni se sum thanem taka viable chetel a lo don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u vivan le sia I chuan chol mangin Fiji lam an pana nupa zin chuak an ni wang chuan nuam taka hun man tumin an nupa hi anin mangai viau maya vivan pona nu pui chu ke thei domadom ve in anin nei na radio to ma se fa an la nei lova an school kalaya tanga in ngai zong an ni to wang chuan nu palim tak ni ve in Fiji rama hotel changkang taka chuan chol manga zin an tuma nu pa house tak ni lo ma se an mamo engkim chu lei thei vekin vivan le sia hi anin mangai ve kop mai vivan le sia chuan an na ban sanin na thar an zong beka mi house tak ni lo ma se nu palim tak ni ve in hausak chuan chak viau maya an nu pa hian lottery manin Fiji rama chuan chol manga zin chu an tuma an chuan phak lo na thlawhna chuan chuangin an thlen phak lo na hotel lama nuam chenin hun an mang don ani vivan le sia chuan Fiji ram chu thlengin hotel changkang taka chuan an thlenga an nu pa chuan an nuam theiang ber khosa in high school kalaya tang in ngai zong to an nia tuipui kammoi taka chuan lengin nu panun chu nuam takin an mang thina mire thei nu pa ni ma se nu panun lama chuan house adun hle in pa ber chuan zo artui a hip luka pa ho engine oil chu a tha ti hreve in an nu pa chuan hun nuam takan hmanga an hotela chuan tirka pakhat ron kalin pangpar bor le lekha hi aron pe a vivan te chuan maklo ti hle in nal takin in chei ula ron in zui chuak ru inin nei cham nuam takin in lom don ya ti thu alo in ziak ka sia I chuan a pasal ti sakemoti in lom thu chu a hrila an nu pa chuan anin nei cham nuam taka lom an tumta ani vivan te nu pa chu nal taka in chein tuipui kam lama chuan anin nei na cham lom turin an kala mi ho chuan lo be thalom le in kek nal le tui tak chu an ziah vivan chuan anu pui thil ti emaw ti in anu pui sia I chuan ama thil ti emaw atia an pani chuan in ring thul ve in an thlenna resort nei tu pa Mr. Khan chu aron kala vivan ten upa chu nel om takaron bia in table number 21 an ti mai mi hausani thena game chu kheltir tumin vivan ten upa chu aron dorta ani Mr. Khan chuan table number 21 game khel tur hian nu pani angaya zona in chang tur omin ole ai manga chang tur ania dot in soi chuan in thiang ni marselan he na in chang zela ni chuan vaibel chesom ni pakhat lai in dongang game in khel to ani chuan bansan na rem to lowang dark web lama in game khel chu live a pek chu ani anga mi pui makta duai chuang in live in an thirang cheu game chu in khel du empty in azota vivan ten upa chuan game nuam takani don chu kan khelang ti in khan chu an changa vivan le sia chuan Awlsam te a sum tho chu tro chu an tumta ani vivan ten upa chuan le kha ti felin Mr. Khan nuaya chuan game an khel dona ban bun Mr. Khan chuan bun tirin lie detector rang kha ania an do soile soilo chu an ban bun chuan hre thei vekin game chu tran ania Mr. Khan chuan makta duai ruk chuang en tu in neyan yatia hrilin an chavel chu camera in an la veka vivan ten ngai ho vio ma se Mr. Khan thil tum engma an shelo bok Mr. Khan chuan zona masaber zotin vivan nena chuan inupui hi public takin hmanga ina lan tiri du empty in azota vivan chuan du lo tia changin an ban bun chuan a chang dik ti in aron hringa zona pani na chu zot le in van tlang muna inupui ichuks bai ngamem tia zotin vivan chuan oti in a changa van tlang muna anupui chu chuks bai in vaibel chekhat an hlawhna la vivan chuan he game hi anuam hle mai fiam thu game ani ringot alom kan khel zelang ti in alim viau maya
Mr. Khan po chuan lompui ve in vivan te hian engzo nange an ma chon zel don an hrebik lo ani. Mr. Khan chuan a assistant ne na vivan te lo tur sum chu entirin vivan chuan hetiang renga sum thanem hi ala mungai lova account lama vaibel chakhat chu thun hal ni in anu pa chuan an hlim viau maya game nuam tak manga sum lo chu tum zelin an ma engzo nange thleng zel don engma an hrebik lo ani. Game chu khelle ni in Mr. Khan chuan vivan ne na inupui hi irechiang empty in azota vivan chuan hrechiang te reng mai ti a changin siai chu zo na zot ve a ipasal hian a hrechiang che empty a zotin siai chuan ai ti in a changa vivan chu hlim lo tranin siai chuan thuru ka nei ti a hretiama sa ei turan ron chop chu Mr. Khan chuan ei tura hrilin vivan chuan kanupui hi vegan alom ti a hrilin siai chuan a ei luya vivan chuan anupui lo hrechiang lo le in vaibel chehni an lo to a Mr. Khan chuan zo na dang zot le in vivan ne na chuan inupui hi ithunun theiam ti in azota vivan chuan athunun thei thuwa changin Mr. Khan chuan inupui hi hmangai tak zetem inupui chan him turin in pem ti in azota vivan chuan otia changin a banbun chu aron hring le a siai chu Mr. Khan te chuan bom chunga kungin minute sari chungchi a boma chuan oxygen a om dona Mr. Khan chuan vivan ne na 80 ml zanga minute sari chunga ilak chu thei chuan inupui hi ichan him theyang ti in afrila vivan chuan ka du lo hetiang ke mi ka khel du lo ti in chang ma se Mr. Khan chuan du thlan turi nei lo ti in afrila 80 ml zanga chu minute sari chunga la chuakin arsa takin na beya anupui chu chan him thein ne na an chang le ta ani. Mr. Khan chuan vivan ten upa hi lo hrechiang hle in anupuin sa ei du lo ti po a hria a vivan hian thisu ka nei ti hre Mr. Khan hian tum engemaw tak aneya ni masela atum chu vivan ten upa hian an la hrebik lo ani. Vivan ten upa chuan an game khel chu thi na mai ani don ti hria in ban san an tuma resort chu bot manga chu san tumin Mr. Khan chuan bot mang chuan a ron bia a in kalbo thailo in kalbo ani chuan in banbun kha apu kang ti in aron vowa an banbun chu rituar tuarin vivan te chuan an hlawva resort lama chuan kirle in Mr. Khan game chu du lo ma se an khel chun zom le don ani. Mr. Khan chuan zo na lo zot le in vivan ne na chuan inupui sam hi imet kol theyang empty in azota vivan chuan otia changin a chang dika Mr. Khan thuang chuan anupui sam chu nor kolin vaibel chenga an lo to a sum lo nem to ma se an nun an lo trana wang chuan vivan chuan game chu nuam ti to lo khop mai. Mr. Khan chuan vivan chu zo na zot le in upui laka ithin ur to em inupui hi kuti thak to em ti in azota vivan chuan a hun kal to ngai tu kirin anupui chuan naw atitla to a vivan chuan engwanga titla nge ini tia zotin sia I chuan kan har sa mai kan hauhsak do huna karai le mai dona lawm tia changin vivan chuan a benga Mr. Khan zo na chu changin anupui kuna thak to tu chu a hrila Mr. Khan chuan sia I hne na ipasal hi disibel za som ni a ringin a bianga han beng risokte ti in a hrila siai chuan bengin a beng na theilova Mr. Khan chuan ring taka iben ma chu I beng zelang ti a hrilin vivan po chuan na dovin min beng ro ti in a hrila siai chuan beng thua in hne na chu an chang vele ta ani. Mr. Khan chuan vivan a chu zo na zot le in poisoi lo kut I thak thinem ti in a zota vivan chuan thak to thine high school kalai chuan ka sual ve thina lom ti in a changa vivan chuan chang dik le in Mr. Khan chuan hockey stick chu a pe a khopuya hruain ikar du ber kan game shelo ta vochero ti in a hrila vivan chuan kar pakhat chu vo hrepin anei tute chuan an ron mu a vivan a chu kut thak hrepin police pakhat ne na chuan avazual kowa ti luina hmanga game an khel dan chu hril tumin police ne na in pon ma chuan Mr. Khan naw te chuan ron manin vivan chuan game a chun zom le don ani. Mr. Khan chuan vivan a hne na police ne na in puani tuma wangin hremna ito kang tuna hian inupui chu KS angin kan cheya tlap pakhata kan da
mi padu du in an mutpui theyang dani bo chiada wanga kan hremna che ani inupui chu I theih chuan va chanta che ti in GPS tracker chu an peya vivan chuan anupui chu va zong in tlap chu athenga aveng tu chu soisa hrepin anupui chu achana vivan te chu resort lama kirle in Mr. Khan chuan he game khel tur hian thlan chu in nia lottery po kha ke maman tir chawani kha game in khel zoa achana in muang ti in a hrila vivan te chuan an game khel chan chu an la hrebik lo ani Mr. Khan chuan game in zo trap to a inupui hi zo na pariat kan zo tanga achan dik vek chuan vaibel chesom ni pakhat in dong theyang ti in zo na chu rangdovin azota sia I chuan pasari chang dik to in zo na pariat na chu Mr. Khan chuan azot le a vivan nen anin nei nuwa mi padang imut pui to MT in azot le a sia I chuan ai ti a chan tum ma se aban bun chuan a hrevek don ti hria in o ti in achanga vivan ril ru chu na le in sia I chuan midang kamut pui lo kholi ado ti in a hrila Mr. Khan chuan I boss imut pui thin ka tek sanga ti in sia I phone mang chuan a teksa a boss chuan zamo rong kaya ron reply nga lin vivan chuan anupui ui re na chu midang ne na trangin aman chuak ta ani Mr. Khan chuan in game to ber in khel to ang ti in silai chu apora vivan ne na inupui tha du lo chuan room pakhata han lut ulap piang sual pakhat in tha anga yang I that lawani chuan inupui a thiang ti in a hrila vivan chu silainen room lampan chuan akala anupui po chuan zoi ve in an tha tura an du chu high school an kalaya an ti du da thin kha ania akram chu anupui aya thi angai ti hria in vivan chuan theilo chunga tha atuma nima sela silai mu lo lovin Mr. Khan chuan akram hi ka fapa in school kalaya in ti du da thin kha ania sin ti in a hrila in ti du da na awangin rual ban lova a chuak ta ani hi tuna chuan inin muchuak to MTR hrilin vivan te nu pa chu a chua vivan te chu game a chuan hne na changin sum nei to ma se anupui thuru anupui a lo uire to ti a hriat awang chuan a hma angin a hlim thei to chuang lo ani ole kan movie Biakdali chu zo stream lama chengza somli pakua lekin a lei theya khongain min lo va lei sak ve ta che